Hey hi All India Radio Aizolni documentary feature. Tun chum radio documentary feature huna chuan Mizo Pasalthate CHHUANVAWRA LALHMINGLIANA CHAWNBURA le KARHLUANA Chanchin Ngaihnawm. Mizo lalte lalna ti boya king phatu te chu poi ho ania melma ber a anne chu poi lalte anni remna sawi hantante ma se chungril lama remna tlontling a om theilo ne tu ni in chu in ne na pon zar antum thin Pasalthate CHHUANVAWRA Chanchin Ngaihnawm mei thai fa pa oplo anlo ngai nep thin jia kan mu thei ome michan haite dom kang tu chu Pasalthate bok anni fo in lam le ram lama an thamon puipo Pasalthate anni Pasalthate hi rorel tu ber nima su se lal ti lawa chuan mi ngai san ber anni a lal fing chuan an thuron po al thin reng ani miro pui bera chiar anni awangin choi moinan no pui an dom tir thin ole Mizo Pasalthate CHHUANVAWRA LALHMINGLIANA CHAWNBURA le KARHLUANA Chanchin i han ngai thateng miang a ziaktu hi Lalnunchanga bongkon ani a chiar tu te hi lal thakimale larin puite anni Mizo Pasalthate nga chuan CHHUANVAWRA hi a hming kan hriat masak ber pol ani mai thei apa chu namte ho tu chanpiala ania anu chu rivungi ani kumsa khat zanga somli vel khan seipui khurbula tlangkhwa a CHHUANVAWRA pa chanpiala chu akhwa le tuitenen an oma seipui chu lusei ho omkhom na berani a CHHUANVAWRA hian u meichhia pathum aneya CHHUANVAWRA nu in CHHUANVAWRA apai lai hian apa chuan mipa anile chuang lawang ti in rivungi chu ama a nakina chuan thlanron hovin chanpiala khwa chu an runa chanpiala an tha hnu in an kalbo le ngala chanpiala thattu chu thlanron Pasalthate chuan tolol shil eya ania chanpiala aya anaw maliana chu namte ho tua chuan a omta a pasalina ma khan rivungi chu seipuya a unaw te hnena akala chuta chuan afa chu ashinga mipa alonia a hminga CHHUANVAWRA an sa a nima sela apa thlanron hovin an tha sakawangin palova antia a hming tak ain palova ti chu mi te hriat lar ani a CHHUANVAWRA chu alo lian deuh dewa rol thar aloni chuan tlangkhwa a apatea maliana belin akala chuta chuan alo tlangwala nakina chuan namte ho chu anlo chak ta hle maya seipuya an unaw lusei ho nen tangdunin thlanron ho chu an run ve ta a CHHUANVAWRA chuan apa thattu thlanron Pasalthate ril eya athata chu ahming than pui hle a an Pasalthate chuan tolol athia wangin thlanron ho chu an chana chaw ta hle a lusei ho nen chuan remna sa ui an tanta a hei hi sa ui tan lo chhuwa tan na ni in an soi CHHUANVAWRA Chanchin chu an soi na sa in an chuang hle a huna local zela bel cha neu alo oma chu wang chuan CHHUANVAWRA chu man lai thon thu legend anga hial kan lo ngai ta a Mizo history ziaktu rang thria wa chuan CHHUANVAWRA hi atak taka om ngei ni in a soya ole CHHUANVAWRA Chanchin folk narrative anga kan create chu i han soi te ang thon thua chuan CHHUANVAWRA hi zialung kho chan rang khupa fapa angin soi ania rang khupa chu zialung kholal lalro pui tak ania anu pui chuan fapa reng a hrin sak theilova fanu mel thadeu a hring le thina voi khat chu rang khupa chu ni ponfen zurin a zina mei thai ina a thlenga atlen in nu nen chuan anin ngai ta a rang khupa chuan a nizor pakhat chu a peya nawi paya mi pa i hringani chuan ka hni pek che hi akin miron zong sela meichhia ani ro chuan nangmani enkol don nia atia
mei thai chuan nawa paya a han shin chuan mi pa alo nia adu omin apian po a thathle a apa hnena akal san mayang ti a hlawa wangin mei thai chuan tunge apa ti a soidu lova an veng te chuan naute pa chu an hriat lawa wangin palova an tia alo thangliana naupang felle huai sen deuh mai ani a thian te tu ma in engkunga ma an tluk ngai lova nima sela pa anei lawa wangin an ti du da in an musit hle maya ti chuan palova chu alo tlangwala aram wachalin a pasal tha hle maya sa akap thei em mai boka amai ro chu asaka apiangin an khwa te chuan tu ka nge ti in an ram chhuak ho chu an lo zot thina aram chhuwa puiten palova ka ani an ti chuan palova ka ani chuan chu sakro u ti in asaka lu chu an lak sak zel maya an sum hmuna salutar turpo anei ve ngai lova palova chuan mi te mu sit ron ni chu hre omati em maya anu chunga ti hial chuan a thin rima nikhat chu kanu eng ang mi chi nge mo ilo ni a ke hi engti anga lo piang nge kani son emni kani ti in azot ta a anu chuan chutiang thu te engwanga soita mai nge mo ini le alo tia palova chuan mi ten an hu sit na zong te chu a khil taveka panei lo falak mai kani chuan dampo nuam ka ti lo ka in ti hlum mai don atia anu chuan e khai pa azonga paro pui ber zialung kho chan rang khupa an ti hi ipa ani lom min kalsan ka hlawa wangin eng ma ka hril du lo che ni ti in an thu in tiam te chu hril ta a palova chuan ka pa zong chuan ka chuak do ne atia anu chuan chutia itum lui tlatani chuan hei hi keng ta che atia ma na rang khupa ni pe kha a tira palova chu chuaka akala nakina chuan rang khupa khoram a han thleng ta a chumini chuan rang khupa chu setla in ram hnuaya chuaka a holam chuan a fa palokal chu a hmuwa khoya kal tur nge ini ti in na zota palova chuan kapa ka zongani atia rang khupa chuan ipa chu tunge atile a palova chuan kapa chu lalro pui deuh rang khupa an ti hi ania kapu ama chu ihria chuan min hril ta che atia rang khupa chuan in atanga ilo chhuwa donin inuin thil ken tir che aneem ti in azot le a palawa chuan ni min ken tir ti in ani a chu a hmuwa rang khupa chuan a fa pa nge ani ti a hre chiang ta a alom em maya ma se ala in puang du lova ka se khal hi zui zela ipa chu i hmu mayang atia palova chuan sial chu azuya khwa an thlenga ase khal chu an huanga alut don ta a palova chuan kapu in sei pui hnuaya hian lu an tume a hantia sang khupa chuan ole imizon ipa chu keima hi kani atita a sang khupa nu puile afa te chu an fe a sang khupa chuan achung te hmu lo turin afa pa chu ponpui hnuaya athokruwa tlaya achung te fe chu an lo hota a sang khupa chuan afanu te nena chuan tuna hian nutra nei ta thut ula enge in pe kang ti in alo zot diata a upa ber chuan ka thi ka pe ang atia adot tu chuan ke in kangun ka pe ang atia afunu no pang ber chuan ke in puan ka pe ang atia annu chuan ke chuan ka puwa ang ati thunga sang khupa chuan palova chu ako chuaka hei hi in unau pa chu ani hi atita a ti chuan anin tiam angin afarnu te chuan an thi te an ngun te an puan te chu an pe a annu chuan ke in ka puwa ang ka ti kha ati a sang khupa te komthlanga chuan mei thai pitara oma chu an zukova kapi nutra kan nei ron enro antia pitar chu alo chawa e khai in nutra chu awahan mel tha em tunge a hming ti in a han zota ma se afarnu te chuan a hming reng zo na chang an lo shelowa shil hai takin anin ena a hming chu an zot chopta a ani chuan palova ti in ashila afarnu te chuan chu zong amoi lo em mai kapi nangin a hming saro anti a pitar chuan in chuang em mai CHUANVAWRA ni ro se atia anni me cherwal chuan kapi chu mingsak iwa han thiam em antia an chum cleara an chum hlum ta der maya CHUANVAWRA chuan sa aka thei em awangin anu le pa le afarnu te chuan an chuang em maya nikhat chu anu puan ta na bul leika puya amuwa van sang taka muwan lai thlok kwal duai chu huwa kanu ipuan ta hi zel ro muwan lai khi ka kap done atia anu chuan muwan lai ika don wanga enga tinge ka puan ta lai chu ka zel kherang atia CHUANVAWRA chuan alo tlak huna no pang hovin achang anin chuanga
ipuan bu hi an chil chevek mayang atia anu chuan aka fu thei ring lova ika thlak thei na ka du le nau pang ho chuan ka puan bu mai te chu chil chevek ang miang alo tia chuan vora chuan a sai ro kher le thal ala a wana mu van lai thlok kol duai chu atina achung zon alo thlen lai tak chuan a han kap ta a mu van lai chu avir noka anu puan ta na bula chia chuan aron tlata a chu vele nau pang ho chuan lo tlan khoma achang anin chu na lama anu puan ta chu an chil cheta vekane ni khat chu chuan vora chuan an kom chara thlan a mu chau maya apa hne na chuan kapa heng thlan zo zai hi tu te thlan nge ti ina zota apa chuan I ute I pute I pile ini te thlan ani hi atia chuan vora chuan engwanga thinge an ni atia apa chuan hril e tha an ni ti in a hril ta a chuan vora chu athin rim em maya phuba kaladone atia ma se apa chuan ilanau pang mai ti in a phal lova chuan vora chu a thian te nen sapelin an ramwak thina an chhuah dona piangin a pa chuan khi ti lai tlang khi chu han chuan reng su ang cheu ti ina cha zia maya nakina chuan chuan vora chuan kapa hian kan ramwa dona piangin tlang chipa han lon lo tur hian min ti fo mai vuin chu ka han chuang chuak reng te ang atia arukin tlanga chuan a lon ta a tlang let liama chuan in tam em lo tlep tuar mai chu a muta a chuan vora chuan makati hle maya a ho wanga apa hnena chuan kapa tlang let liama khoro pui takso tu khwange ti ina zota apa chuan o ka hlau ange in tlang chhip chui han chuan ani mo shil eya khwa I u le ipu le ipi te thattu khwa chu ani so ti in a shil ta a chuan vora chuan ka dowanga ka ti tlom don ani atia an khotlang walte hnena chuan khwate u shil eya khwa I ru nang u atia ma se chuan vora chu a farnu ten raldowa a chhuwa chu an lo phal lova akol nam chu ditipa an zepa a pho chu fawai kara an phuma a sairo kherle thal chu thingkhona an thukruwa an khotlang walte chu hril eya khorun tur chuan an kal liam zunga chuan vora ero chu aral thuam te mu zo lo wangin amang ang em maya chuata amuzang thala ditipa akol nam chu ahan huwa ihi tuna chun ral bein ka chuak theita atia pona zung turina chuaka an fawai paina a azunga a pho chu azung lang le ta hlau maya tuna zet chuan engma in min dal thei to lo atia apa chuan ani le kal itum tak zetani chuan thu ka cha ang che hril e pasal tha te chuan lo kalanga keima hril e anti zelanga ma se anni chu hril e an ni lawang hril e tak chu a haya hai rual ani lo a thibe chu artui tiat ania aka a chimba la zam phut mayang nangma lem siam la ilo chang don nia atia chuan vora chu hril e khorun tur chuan a chuak ve ta a ama lem chang elina siama lungpui phena alo changa nakina chuan hril e pasal tha te chu an lo kala kha keima hril e ka lo kale an ron tia chuan vora chuan alo ka thlu ngawa aka hluma piang chu an leya hlepa na in afun thazela chofun pani tiat zetalianin aboka atop bera chuan hril e tak chu lo kalta athribe chu artui tiat ania aka chuan chimbala zam kual ru maya keima hril e khonge in chuan vora chu ti in a aulo lova chang ela milim siam chu a hmuwa chuan vora emoti in a feina khotlum thoya chuan vor ka that che atia chuan vora chuan shil ei min that lo keiman ka that jok che atia athal chuan alo kap thutop maya shil ei chu athinga la chuan vora chuan athibe pani chu a hlepa atui thola athuna a inthiar filim ta a nakina chuan an khotlang walte chu an lo kala chuan vora mitha te lu chu an run la a chuan vora chuan ka khwate hian min choi moi donem atia an rualina hove du lova daipona ariaka tu po chuan keima shil eya thattu ti in an mingan chal veka chuan vora farnu te po in an nu cha chu an lo hmuaka a hmel reng an hmu ve lo wangin khoya nge chuan vora ti in an lo zot thina mi te chuan nangni chuan vora le vor lova kan shelo an tia chuan vora farnu te chu zak takin an hota a atuka chuan an ral tha lu chu an mual lama an hlim hlemaya tlaya chuan chuan vora chu alo hove ta a apa chuan midoi zeppa khoya nge itei bodai ti in alo zota
ani chuan mi pa kan bo dai chuan tlaina a omani ngai ti in a chhang maya in chhunga lu chuan ka pa ka chofun ka han phelte atia apa chuan midoi zep chofun ka phel lawang alo tia a farnu te po chu a chofun phel tur chuan atia ma se anni po chuan midoi zep chofun ka phel lawang ti in an chhang veka anu chuan alo khongaya mishing te chu chet swal le chet fu changa oma chutianga inti vek tur ani hleinem atia CHUANVAWRA chofun chu a han phela mishing lei hlir mai chu alo funa CHUANVAWRA chuan kapa karal thola tui kha inte a han ti le a ma se apa chu a thin rim ala re lova midoi zep tui thol ka khoi lovang ti in na lo changa a farnu te po chuan chu tiang vek chuan an tia anu chuan ke man kan inange atia CHUANVAWRA tui thola tui chu ina han tuma hril e a thibe chuan a ha mai adeng bal ta hloka apa chuan khoi nge kan in ve teang atia in a han tum ve ani po chu hril e a thibe khing chuan a ha mai adeng bal ve le ta hloka CHUANVAWRA chuan kapa kan khuate milu lam sova ente atia an milu da tlar chu awa ena le nei reng reng an lo om lova rang khu pa chu a thin rim ta ema thingfa ka la loka midoi zep ho milu hi ka fa patha lu vekani hi enga tinge do tin soi atia a hol dar ta chuma tlangwal ho chuan zak hle ya ka vok chope ka hun ka arloya hun ti in chuan lam an siama an ho zo ta vekani hril e nu chuan CHUANVAWRA laka chuan phubalak atum rana mi a cha a kut kan siam dona kan kut chimin CHUANVAWRA khalo zin ro se kan ngam lawani sawi kan tananga in rem takin kan om to don nia atia achung te chuan CHUANVAWRA zin chu an phal lova I thinge yang hril e nu hian phubala ka tumani an ti poin CHUANVAWRA chuan thite suwe an pasal tha te kan that zo vek to lom atia kallui atuma apa chuan ani le ikalani poin film khur hle ang che hril e nu hian phubalak atum ngei dona athil pek engma ei su ang che atia ti chuan CHUANVAWRA chu hril e nu te khuwa chuan azinta a an lo lom der hle maya hril e nu chuan CHUANVAWRA ka zu hi han inte ti in fen thlirin pe ka tuma CHUANVAWRA chuan mi hur zu ka in lawang atia ma se hril e nu chuan pe ka tum lui tlata atopa chuan CHUANVAWRA chuan aning ta a mi hur zu ka in ngai lo ti le a fen thlir chu ben thla ka ruala fen thlir chu leya a in so ke a zu chuan CHUANVAWRA leya apera kan mi hurnu zu chu athum mange ti in fen thira abang chu a han ina ma se zu chu nam tur ne na bil alo ni si a CHUANVAWRA chu apumana a athita ani ole he chanchin hi legendary thon thu folk narrative anti pipu changa tongka a hin hlan chhon ania ma se CHUANVAWRA hi ataka a oma shil e po hi athat nge ya an soya khwareya chuan phuabel alo tamin ala si thon thu zota a tin sang khupa po hi atak taka a oma mar biate nam ania ano panlai na bova sang khollal hongla ya hote ramwakin khamkara an chara an khua zia lunga an hona hongla ya chuan fa angin a en kolliana ma se sang khupa alo tlangwal chuan hongla ya nen anin ti thiam lova hongla ya nu atha saka thon thu anga an han soi ta ka chuan sang khupa le CHUANVAWRA hi pa fa angin an soi zom ta ni in arin om dar bunga mizo na thlak ten triau luyan kan main ralte ho chu suaya an oma chuti lai chuan silai an la nei lova anin dona man ruwa chu chemle feite thalte ania ralte na thlak ho chuan lal ran an neya anin do fowa nam sang kha khopa khata an oma anin runa adoi zok chuan an khuwa an chhuwa sana a huai zokin an lu amai thina suaitlang hnuai sai hmuna ralte kol nilal bung suta a oma an khothen om hai muala siak eng ho chu an ti du da deu thina siak eng ho chu an lungoi lova khodanga an unaw te an puna kol ni ho chu an run ta thut maya kol ni ho chu an tloma siak eng ho boya chu an nom ta a kol ni ho sial tala piang a khel le an vok tala piang adar an lak lui sak thina ni bung su ta khuate chuan siak eng ho chu an ning ta em maya
an unaw kol ni ho an puna lelama siak eng ho an tang ho boka kol ni ho zinga an pasal tha huai sen le chak chuan vor chu dar bunga ania anena chuan siak eng hovin kan sekhel ron lak an tum le chuan lo phal lo la lak lui tral an tum chuan I lo vo hrep don nia ti in an fuya ti chuan siak eng ho chuan kol ni ho setal ni in a khel lak le an watuma ma se dar bunga chuan alo dang tat tlata siak eng ho chuan lak lui an tuma chuta le dar bunga chuan sekhel chu taltum angin a choi loka siak eng ho tu te chu a vo shepa an khwa atangina chuak ta a ti chuan kol ni le siak eng ho chuan indo an puang ta ani unaw in nai tak an ni awangin indo dan tur thuthlung an duanga khwa le khwa in run lova an ai o pasal tha te lei lai khwar chunga leido a in swal tira adai lo masa zok zok chu chaklo an ni ang ti in an rota chia an cham boka ti chuan thlakhata mi pakhat zel leimal zo in anin swal ta a heti lai hian indo na manrua kol nam le phote dar lukhum te an nei to a kol ni ho mi huai le chak chuan vor chu dar bunga ania siak eng ho chuan ber chu suang sapuya ania kol ni ho chuan an pasal thazinga dar bunga chu chuak hnung ber turin an tia siak eng ho chuan an mi huai suang sapuya chu chuak masa ber turin an ti thunga ti chuan patling le patling ngam le ngam chu leilaya chuan anin tok ta a suang sapuya chu achakina huai hle maya kol ni pasal tha te chu leya tang chuan alo sa thlangau ngawa kol ni ho pasal tha chuan an dai lo don ta a dar bunga chau chu a om ta a siak eng ho la tuma leya tanga tla an la om ve si lova chuwang chuan kol ni ho chu an lungai hle maya ma se dar bunga chu achakin alo huai sen em khera atop bera ama chawala om ti in a han chuak ve ta a abituma piang chu leya tang chuan asa thlangau ngawa siak eng pasal tha chuan vor suang sapuya po chu asa thla a ti chuan ne na chu an changta a ti hian hla an phu a suai nuaya wangkhua kan siam akhua kipin ai ruane suang sapui arang kan tha kan do cheng nuai sia inge ti in siak eng ho chu an thin adam theilova kol ni ho chu do le turin an pasal tha chuan ber a thi to ba ka chia an lo cham to sia chu wangin thlan ron lal chonglula hna an kala nangin do lala keinin arukin kan chan puyang che an tia chonglula chuan suai tlanga kol ni ho run tur chuan fun pui a erta a tin heti lai hian thlan ron ho chuan silai an nei to a ti chuan chonglula hovin thlan ron chuan kol ni ho chu an varuna ma se kol ni ho chuan an run don ti an hriat awangin an lo in ring mana seipui tlanga anin beya thlan ron somriat an thata an lal chonglula le amei pek silai an mana hei hi mizo ten silai an mu masak ber ni in ke zola chuan a soi kumsang khat zasari somthum matanga somli bor vel kha ani arin om heti lai hian hla an phua poino cha cha hong thoke kol ni runa ka swai puile kalang mual anuam ove na thing noya sakruang pal thing ang kantun an thunglu le kor silai tui ang kan lak ti in kol ni ho chuan chonglu la chu kumkwa an tan tir hnu in tlanin an chhoa atlan na sum hi thlan ron le siak eng ho tho kom ani kum khat ina a om hadam hnu in chonglu la chuan kol ho apuna heti lai hian kol ho chuan silai an nei to a ti chuan kol ni ho chu an rung thale ta a kol ni ho chuan chapchar kut an lo manga an khua thlan ron ho lo lut an mu chuan an zuam hle maya atam theyang ber lo lut ro se tha tur kan in dai thin lo an tia ma se thlan ron ho chu an rin ai nan lo tama chu ba ka an zinga kol silai nei an lo tel sia an kap ta a kol ni ho chan chu a chaw ta hle a an pasal tha huai sen dar bunga mal puiru an kap tlia ka ani chuan katlin don lo a thei tlan chuak ro u atia chonglu la chuan mitam takamana mana ami te somriat an tha phubalak nan kolni mi somriat le dar bunga chu a hote a tha tir ve ta ani he indona kolni le siak eng indona hian thil thatak a ring kan ti theyang a chan chu lusei tuna mizo in ti ho hian tran ruala tul zia an riat pha a mizo rama khopui lian beran ti thin selesi sang sari po kha he indona awanga in truk khom thei hi an nia
history ziaktu masa van chunga soidanin triau chaka anom lai hian selon tlanga zong te hmuna lusei chen na in sang sari aloding to a an triau san hnuin zahau poin an rama an nei zuita ani zahuata kho ai o a leimal zo a pasal thale mi huai sen te in be tho hi soyani fowa mizo pi pu te khan an lo ching thin nge ti achianga midang leimal zo a in sual kan shiat le chu hual ngo mi zahuata le sumsang ate hi anni hi mizo na thlak te thlang tlak to nu kumsang kha zaria somthum chhovela thil thleng kha ni in a shiat luang kona hual ngo in zathum khwa a oma anlal chu zahuata ania zahuata pa chu ralang kholal cheng tonga ania voi khat chu cheng tonga chuan khuanga choi dona afapa luang kona mi chu azuk cha a ma se chu ti lai tak chuan luang kon ho po chuan kut an lo urve me ka zahuata chuan akhwa te hena chuan ka kalangai tlat si a ka tel lovin lo kut mai ro u ti in ralang khwa a apa khwang choina chuan han kala ralang khwa a thlen nu in zan khat chu mu manga neya atuka chuan kapa kamanga thalo ka ho mai te ang atia apa chuan zahuat khule chenata kan chon le lam min ti hlim turin kan ko che a tuna ka ho mai te ang kamang a thalo ti mai mai me chia nga lo idule ho da iro ti in atitawa zahuat a chuan chutianga thu in lak don chuan ka ho lawange atia apa chuan imu mangchu minshil ro atia zahuata chuan kamu manga punfen kalo feng tlat maya kangaya tha theilo atia mumanga nei zan chuan akhuate chu fan aile sailo tangrualin an lo roka an kut mangchaw an zurui lain zana an khuwa chuan an luta mi tam fe mai an thata zahuatan an khuwa azuk thlen chuan a hril hain amang ang hlea akhuate hena chuan ti ngai na danga omlo kho chaka hual ngo pasal tha ka han khom venge ti hian lo om ula min engnam nge in ni an ti chuan chak chuak in lo in ti don nia hual ngo in lo in ti chuan an rot hlum vekang cheu tin thuwa cha a kho chaka hual ngo pasal tha roi tur chuan a kalta a ma se han kal chuan chong kuwa le tlai sun ho an lo in dowa chong ko ho chuan leimal zo a an ai o mi huai sen in sual tira tlai sun ho chuan chowa tlai sun ho chuan zahuata alo chho ti an riat chuan a hnena an kala nang kan ai o in kan mel ma te himin be sakro ti in an soma zahuata chuan kan pasal thate ko tura local kan ya ka theilowang ti in an som na chu an nara ma se apa chuan nampui in dona nang te lul an som chu chuan ikal tur ani I thi le than khat inun le than khat atilui le tatlata zahuata chuan ani le lo thita ila ka unaw te lam tu tur an om to don si lova engtin nge ka tiang atia apa chuan kalro ikal turani atia dar lukhum akhum tira diarin ave nana chongko ai o chuan an mi huai sen sumsanga an lo chhuatira tlai sun ho ai o in zahuata chu a chhuak thunga kol nam an keng ve ve a leilaya chuan in tok ta a sumsanga chuan tunge I hming ti in a hanzota ani chuan zahuat sakaya nang tunge I hming a han ti vea sumsanga chuan chutia zahuatan a hminga han soi chu in vauna emo atia keipo chongko zahuata alo tia zahuata chuan ani le miron sat masaro le a han ti ta a an pasal tha dana chuan nangzokin miron sat masata che an lo ti turania ma se sumsanga chuan chutia ti talo chuan voile khata zahuata chu a han sa ngal thuai maya zahuata chu leya tang chuan a tlata a sumsanga chuan chongko ho chu ban a han zapa an lom lutuk chu an lam suaw maya ma se zahuata chuan dar lukhum alo khuma wangin a hliam lova alu hai leya tanga tlalek alo nia leinuaya tang chuan alo tho thuta sumsanga lom lam au lai kaiza a chuan a han chho hloi fur maya sumsanga chu lei atang chuan atlaveta a ti chuan zahuata chuan alu alo tana ataksa ero chu abok khupin atluk tira ama ruang tuamna atana ati apuan ken chuan a khua leya chuan a chuaka mipui hmu thei turin sumsang lu chu han keng lang ve ta a chu vele tlai sun ho chu lomin an lam ve ta thunga an thu thlun na a chuan tlai sun lam an chakani chuan chongkoram an han lua anga
chongkwa an chak chuan tlaisun omna an luang ti ania tlaisun ho chu zahua ta chunga chuan an lom em maya tun ma a lu sei ho omna seipui tlang chu lom mana an pe a ti chuan zahua ta chu khothlang lama chukle to lovin seipuya chuan a om hlenta ani LALHMINGLIANA Mizo na thlak ten thlang an tlak lai velin dung tlanga lal pakhat LALHMINGLIANA anti hi oma palian le chak tak mai ania wangwabul tui pheiluya fein tumpang a chhun hluma LALHMINGLIANA an tumpang a chhun hlume antia an soidu in an ngai sang em maya akhi tlang sang puya tiandar rie tumpang siali avore LALHMINGLIANA antia ma se ni khu alo rea tumpang siali avore LALHMINGLIANA ti chu an kai leka tumpang siali na vore LALHMINGLIANA antia pitar ten na oi mutnan an sare rek thina a chhun hlum tu jok ni sikha LALHMINGLIANA chu tumpangin asik hlum angin an soi ta hlau mai ani anti CHWANBURA le KARHLUANA CHWANBURA hi khiang te hnam ral le sa la kami hwai sen ming thang ania zan khat chu an khopa pakhat sakein a fe ho ase a azon turin an kala ram hnuaya chuan meipui an chepa miruang zon na tur hlang an han siama ma se aton na tur hrui an bul hnaya chuan an hmumai lova meipui che eng chin le chin lova chuan sakei chuan thom anei reng maya hrui zong tur chuan tlangwal ho chu an han in tir thina ma se tuma meipui eng chin pel ngam reng an om lova CHWANBURA chuan mei chera siama keiman kan zong ange atia apia dewa chuan hrui chu alo tam maya a han chat dona thom a sheta a tungi ani ti in mei cherin a han ena thimzinga mi panau pang KARHLUANA lo om reng chu a muta a hrui chu a ha in cha alo tuma alo se chat maya CHWANBURA chuan e khai ka chem hian chat ro atia akal san le ngal maya KARHLUANA hrui cha chuan hlang an siama miruang chu an zon hota a tlangwal ho po in an ti ngam lo ti tu KARHLUANA chu CHWANBURA chuan angai sang hle maya pasal tha a cher chhuwa chu atum tatlata voi khat chu an pahni in an ram chhuaka tlai thimdona hian CHWANBURA chuan sanghala ka pa zanre ai khama CHWANBURA chuan voin ka wak chaw riau mai ka han mute mayang nangma in sa khalo chanro ti in amut sana KARHLUANA chuan sa chu chana a repa main a urtluk tluka chuti lai chuan an buk tual mei enga keipuya ron thu vunga KARHLUANA chuan apu chu akai thodu lova sakei omna lama sarep chu the pheya CHWANBURA chu alo lamu hil lova KARHLUANA thil ti chu arukin alo en thlarenga atu ka chuan an han hodona CHWANBURA chuan sarep chu ama in a phur talu maya nang chuan ichan ai ni zana sakei pek to kha atia KARHLUANA chuan engma asoi du big lova ngoi rengin an kala nakina chuan an chola CHWANBURA chuan khutilai na khu zulate atia KARHLUANA chuan thuoi takin na chu azula a CHWANBURA chuan na chu konglaya apha a sarep chu abuna thatakin asem vele tani KARHLUANA chu lo tlangwala a huai senin a minga thang hlea CHWANBURA ai poina ming chu arina sa zoka CHWANBURA chuan chu tianga anau hruai ama ai lo ming thata chu athika surbung khuwa apema nakina chuan an tual thuwa chi a CHWANBURA le KARHLUANA te khuwa chu anin dota a voi khat chu KARHLUANA te khwa chuan CHWANBURA te khwa chu run tumin an thok chhuaka ma se an che swala na sataka anin be hnu in KARHLUANA te khwa chu an tlan chhia a CHWANBURA hovin an uma khwa alo tlaya kan phachuang lawang ti in midang te chuan an kirsana ma se CHWANBURA chuan ama in a lui zela KARHLUANA chuan a fein alo kho waka CHWANBURA malpuya chuan a kho fu a kong thanga atlata a
KARHLUANAN ava en chuan Pasaltha kongthlanga an thingai lo ti in CHAWNBURA chu kongpuya wa chhuah tumin theile theilovin alo beya KARHLUANA chuan chutianga ama kai hruai tu chanchawa han mu chuan a khongai hle a an nun hluite a han ngai to a amit tuya tla zoi zoi maya CHAWNBURA chuan I meichhia em mai enga ngei cha kachem hian kalu hilaro atia achema lo peya CHAWNBURA chuan zami alovin KARHLUANA chu ena kalu chu sialin iron aidonia chutilo chu mithikhua a ithlarawin katharau angam lowang atia KARHLUANA chuan shele mitui tla chungin apulu chu alata a KARHLUANA te khua hi selesi ni in ansoya tin ama po hi poi ni in an soibok voikhat chu ngopa a marho runan tuma an che swala marho chuan KARHLUANA chu an lo thatta ani Pasaltha huai sin kan ngai thak tak te CHHUANVAWRA LALHMINGLIANA CHAWNBURA le KARHLUANA te chanchin ziaktu kha Lalnunchanga aizol bong economy ani a chiar tu te kha lal thakimale larin puite ani chuti jong chu tuntum radio documentary feature huna kan ngai thak the chunita All India Radio aizol changa puan ani